ole ka channel min lo ngai thak sak thin tu te in zawa in chi bai le vek ule ka video min lo like saka min lo comment saka ma so na tur ka nei na tam tak na chang ka hriat lo min hrila min lo beng war thin tu te zong zong chunga lom thu ka soi mol mol bokani tun truma chuan mei ni kwa a Rockville Maryland a thil thengrap thak tak mai chung chang kan chui ho le don ani dik Villarado le Jody te hi nu pa ni in fa pa ni Andy le Katie an neya chung ko hlim tak an ni thin ani ma se mei ni kwa kum sang ni som panga a chuan an nu pa chunga chuan thil rap thak tak a thleng ta a ni khat chu Andy le Katie te chuan an u nau chuan chung ko picnic an buat saya picnic na mun tura chuan an nu le pa te chu an lo nga kani ma se an lo nga an nu le pa te chu an lo thlen thei tak lo wangin biak po an tum ta a ma se kol reng reng an chan thei tak lo wangin in lampan chuan an nu le pa te ngai ven chuan an ho le ta ni ta chuan in an va thlen chuan chuata anu ruang chu thisen bonua in an va muta a anu ruang omna atanga hlalote a chuan apa Villarado ruang po chu an mu boka ti chuan Katie chuan rang takin 911 chu a call ngala anu le pa chu an ma ni ina thia an mu thu le mi ku tuar ngeya thi an ni an rin thu chu an va report ta ni chu mi rual chuan Rockville Maryland a cheng an ni thu a soi ngal bok ti chuan police te chuan rang takin Katie te in lam chu an pan ngala a hmun an va thlen chuan Katie nu le pa te ruang lo omna bul hnai zong zong a chuan thisen a lo kai nei nuaya chu mai baka chuata chuan thisen chu a lo luang koi zai zui mai bokani chutia an en mai atang po chuan Katie nu chu a ngonga zai ani ti hriat takin avun chete in alo la o trok trokani apa po chu ataksa a chuan voice som li vel bor vi na nu ma an hu boka police te po chuan rap thak an ti in thil sual ti tu chu man ngei an tum ru hle ani ti chuan police te chuan Katie te u naw hena chuan an nu le pa te nen chuan engti nge anin biak nu nun ber ti chu an zot ta a an ni chuan an thi ma zan chia chuan anin biak thu le chumi tum chuan an thian te nen casino a an kal thu le casino tang chuan zandar som pakhat vela an ho thu chu an lo hril ti chu an soya police te chuan an chung kwa chuan mel ma emo an chung ko chunga chu tiang thil ti du tur om ang chu an chung te zinga an om le om lo te an han zot le a ma se chu tiang an hriat lo thu chuan Katie te u naw chuan an chang ani chumi nu chuan police te chuan Katie nu le pa te in chunga chuan nu chuina ata na tangkai tur nu ma emo a om takin ti in an han zong kwal le ta a chuta chuan thil poimo tak mai an muta an chauka lam tuk ver chu ti chiat ni in chu tuk ver bulvela chuan thisen ro to lam ke hniak chu an muta a misual chu tuk vera tanga lutin tuk vera tang chuan a chuak le ni nge in an ngai bokani chu mai baka an ruma poisa le thil hlu te le sana Rolex company siam chu abo ti an hrele boka chung an thil hlu da na drawar vela chuan thisen kai chu an mu bok an fridge kong khara chuan kutze tha ang tak le thisen an mu boka chu tiang ani awang chuan police te chuan tual that tu chuan Villarado te in chu a hrechiang le ani ti chu an hre thei ani Villarado te chauka a tukver misual lu na ni om tak chu an then om te in atanga luol sam takania wangin an then om chia te ina chuan vakalin police te chuan thu emo an vazot ta a ma se an then om chia te chuan thil then lai vel chuan Alaska lama an lo zin dai thu le an pi ber kum upato lam pakhatin in chu a nga thu an soya Villarado te thi thu an hriat nu chuan an chi a in an phili in an tal buai hle nge ni an fapa
Scotta phei chuan AFB account na chuan an then omte Villarado le anupui thattu chu a hriat ve le an phu tok hremna pek atum thu alo post ve bok an then omte chuan engma chanchin an lo hriat bik lo wang chuan han chui zom dan tur chu an hrethiam lo hle a casino a an kalzan chuan misualin zui ru in an ina chuan an lu chilanga an that tamai ani chu an ringa ma se chu tiang po chu lo ni se a fin fiana tur engma an nei chuan lo wang chuan nu chui na chu rei tak an chol tariani huna kal le hret nu chuan report an don bo zuin Villarado te then om hnaya thingkit tu pakhat chu rin hlel ni in thuzo fia tura hruai ani a ma se chu pa hne na tang chuan engma thu thar an nei bel ta chuang lovani an ho tir le nuwa chuan police te chuan nu chui na chu chhunzom le in an then oma thil da khamna dora chuan an then om tlangwal Scotta chuan zungbun alo da kham ti chu an hreta a chu zungbun chu keiti nu le pa te zungbun ani nge ma se an chui chian nuwa chuan zungbun chu Villarado te nu pa boral ma da ya an da to ani thu an hrele ta ni chu tiang chu ni ma se Scotta chuan mi zungbun alo da kham wang chuan rin hlel ani ta thowa arukin an chui zui char chara cruise athok ani awangin atho pui te hnena Scotta khosak dan chu lo thli thlai deuh turin an ngen ngal bokani chutia an chui zui reng nu chuan Scotta thu pui zinga pakhat chuan washing machine a Scotta chuan a thom hno rei tak ada to thule a thli po adum vekani thu chu aron soita a ti chuan police te chu rang takin Scotta na thona chuan an vakal ngala alokar le a room vel chu an dap ta ni alokara chuan thi le thil hlu tam tak baka poisa thi sen kai le chemte an va hmu a washing machine a thom hno vel chu an han en chiang le a chung thom hno kara chuan kut kor an hmu baka thom hno a chuan thi sen thang rim anamani ti an hre thei bok ti chuan Scotta kut kor le chemte chu zirchian turin an thon baka ama chu thuzo fia turin an langal boka ti chuan kut kor an zirchian na tang chuan Villarado te fritza kut tha lo lang le Scotta kut kor chu aloin ang chia ti chuan Scotta chu an dop chhunzom le ta ni chu tiang ani tak zela wang chuan Scotta chu in zep theilovin a in puang ta a Scott chuan an then om te boral zan chuan Alaska a an zin lo thu le chumi zan chuan an na tho na atanga a ho thu te an chauka tuk ver ti chia in Villarado nen in chunga chuan an in sual ngala chutia an in beilai vel chuan Villarado nu pui jodi chuan 911 call alo tum mek ani ma se call a tum mek lai chuan va beile in a ngonga chuan na taka a zai thu chu a soile bok chumi hnu chuan an thil hlu le poisa a hmuang ang te chu ala ta ni in a in soya chumi zo hnuwa chuan a chua ma in a tui na hal em awangin frichami tui chu a in thu a soibok ti chuan jingdar thum vela a hna tho na lampana akal thu a soile boka chutia a hna tho na hmun a thlen hnu chuan a thom hno te chu suk turin ada baka a thil ruk le a man ruwa te chu alokara ada le thu a soitani engwanga chu tiang thil chu an then om te chunga ti mai nge ani an zo chuan an thil hlu nei le poisa te chu adu wang ni in a soyani ti chuan ko ta trail nei ni in tual tha thu buai le ruk thu buai siam sak ni in kumsom thum zel tang tura achung thu rel ani tani ole tun truma tan chon khati zong kha ni le phot sela ka video te milo thlir sak thina wangin in zawai chung alom thu ka soye hun man nuam vek ule